Hallelujah. Hallelujah. Isua Krista hmingin Corporate Sunday chibai buk vek chu hei vawiinah Corporate Sunday kan lo thleng leh reng mai a, Corporate ti tan mi pawimawh lutuk mai he hun min hruai thlengtu Lalpa chu fak rawh se. Inkhawm hran Bible chang kan chhiar anga Bible chang ka chhiar zawhah tawngtaina ka neih hnuah hla number 565 kha kan sawi dawn nia. Pathian thiang lo ngaithla ang u, Jeremia bung khat chang li atanga chang riat. Tin Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng a, kum chhunga ka siam hma che in ka hria che a, chhul a tai chhuah hma pawhin ka serh hrang che a, hnamte hnenah zawlneiah ka ruat tawh a che tiin. Tin kei chuan, E Lalpa Pathian, ngai teh, thu ka sawi thiam lo, ka naupang si ka ti a. Lalpa erawh chuan ka hnenah heti hian a ti a, Ka naupang ti suh ka tirna che apiang hnenah i kal ang a, thu ka pek che apiang i sawi tur a ni. Anmahni avangin hlau suh la, chhan chhuak tur chein i hnenah ka awm e, tiin Lalpa thu tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Lalpan kan Bible chang chhiar te kan zat a mah min sawmsak rawh se. Pathian hma kan khawm te khan i lo tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawinia Corporate Sunday ah tilai hmunah i biak i bawk hmun thianghlim ah Corporate te leh Dinthar Kawl mipui te mi hi ti zat min hruai khawm avang hian lawmthu kan sawi e. Lalpa vawiin ni hian Dinthar Kawl Corporate naupang te hi i tan ka rawn hauh nawn leh a Lalpa i ram zauna leh i rawngbawlna A kawnga ken pen zel thing turin rawn ti chak thar leh ang che. Vawiina kan thil tih tur item zai thusawi zai pawl leh Lalpa kan thusawitu pawh i thlarau thiangin awmpuina kan rawn dil sak a. Vawiin kan inkhawm hi Lalpa i awmpui ni se, i hriatpui ni se, i thlarau thiangin i rawn awmpui tlat ang che. Chung chu Fapa Isua Krista hming ka rawn dilin ka rawn hlan e. Chuan loan tum tul leh collection lak hun te nei turin kan CSC min sawm ang. Hallelujah. Cadet Sunday anei ani na in ko cadet te bik takin sipai kan buk chauh a hei Sunday ah lai hmunah khan khawm ho thei a. A lawmawm hle mai hotute aw cadet lam hotute remruatna ngai hmunah hun tha tak mai kan han nei thei a, hmel pawh tha hlawm hle mai hei aw cadet hmel tha deuh deuh mai fel hmel em em mai kan han nei chu hi kan chhuang tak meuh meuh cheu a, aw hi vanneih kan inti em em a ni aw cadet. Nei mumal thei lo pawh te pawhin awm a, chutiang lai karah hi court cadet nei tha viau pawl a India star territory huap ang pawh hian court cadet nei tha viau pawl leh fel ber te zinga mi in niin kan hria a, a lawmawm kan ti a, kan chhuak em em chu a ni. Tin, court cadet enkawltu guardian leh thawhpui te avang pawhin lawmthu kan sawi a. In rawngbawlna te hi kan thlir reng a, pawh rang pawh hian in zingah rawn inkhawmin rawn tal lem lo mai la, in rawngbawlna chin te leh in awm dan te ti mai ang. Hei chu kan lo thlir reng a ni, eng ang nge kan Corps Cadet te hi an ni aw, eng ang nge eng dinhmun nge an awm tih te hi kan lo thlir reng thin cheu a, a ruk hian ti mai la, Corps Cadet fel tak. Aw ka det tha tak Dinthar pawhin kan nei hi kan chhuang tak meuh meuh chu ni tih kha thu hma kan sawi duh a ni. Vawiin kan hmang chhan tak pawh Great Sunday hi tlem tal kan sawi ve duh a, kan sawi loh chuan hre lo te kan lo awm palh tak in tubi zingah khan chanchinbu ah kan hmu vek tawh ang a, engtin nge pawh Great chu a rawn a rawn awm chho tan a rawn indin dah sangkhat zariah sawmkua paruk khan ding a ni a, a tirah chuan Junior Cadet tih hming pu a din a ni a. Tichuanin sangkhat zariah sawmkua paruk kum tho April thla, April 25 ah khanin War Cry International Magazine kan neih hemi Salvation Army Magazine ah khan front page ah enge a nihna tak a vawikhatna atan chhuah a ni a. Junior Cadet hi a din chhan ber chu naupang kum 12 chin, Mizoram ah chuan tila India Eastern Territory ah chuan kum 11 chinin an zir thei a, kum 12 chin Pathian thu bakah Salvation Army inrel bawl dan te, tin anmahni hrim hrim thlarau leh tisa leh thlarau lama hlawkna an nei a, kum. Khami Corps Cadet an zir chhuah chuan Salvation Army officer tur hian direct a lut thei nghal tura training lo pek lawk a ni. Hei kan hriang a sipai ah te pawh school ah te pawh college ah te NCC kan ti a, National Cadet Corps kan ti a, NCC ho chu tikhan training an lo nei char char a, an zir zawh chuan sipai army officer ah ten apply chuan an ni tan a awlsam bik em em a ni. Tiang khan Corps Cadet pawh Pathian thu lamah leh Salvation Army rawngbawlna lama chumi atana naupangte lo buatsaih lawkna atana din a ni a. Tin, Salvation Army officer kan dil dawn pawn hei tunah kan Corps Cadet Assistant Corps Cadet Guardian hi candidate a ni a, a hria ang a. An an ngaih pawimawh hmasak ber thin chu Corps Cadet i zo em tih hi a ni thin a ni. Corps Cadet zo tawh tan chuan Salvation Army officer ah pawh hian ih a tlang bik em em a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, a tir A tir chutia ih a rawn chhuah chuan Corps Cadet mi zanga in an dil nghal chu Junior Cadet kha mi zanga in an dil nghal a ni chu chuan a rawn kal chho ta zel a Yes Salvation a hnuah Corps Cadet Junior Cadet atang chuan Corps Cadet tih chu hming tlak a ni ta a Yes Mizoram ah lo ding kan ding chho ve ta zel a ni tih kha kan sawi duh a tunah hian Dinthar Corps ah hian Corps Cadet 36 kan nei a tichuanin India Eastern Territory hian a nei tam pawl kan ni ang a, ih a tha ber pawl kan la nia hetia kan inhan awm that hnuah pawh hian a lo awm hle a. Tin activities ah pawh kan division ah pawh a tha ber pawl kan kan theih tawp kan chhuah ve a tha ber pawl kan la ni ve zel a. Tichuanin tunah hianin a kum lawka Corps Cadet a zo tur hi mi pasarih vel mi pariat Sawi nge pariat kha ching chiah lo kan nei bawk a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan Corps Cadet hi kan sawi lawk tur chu zirtawp zanah kan inkhawm a, hetah hian nu leh pa te nena kan tan ho hi a pawimawh em em mai a. Corps Cadet hotu ten theih pa tawp a kan lo tihpui piah lamah hian nu leh pa tena min lo back up a ngai em em a, zan chhuak an ni a, inkhawm banah an rawn ban hun kan rawn thawn thlap thlap zel a Corps group ah. An rawn bal atang khan kan kan in kha minute engzah kal nge tih chu kan hre vek ang a, khangah khan minute 30 kal aia an rawn rei chuanin a chang chuan an haw te hi kan en zui thla ru thin a ni, kan en thla deuh thin a ni. An haw nghal em tih te zan tin deuh tawhin haw nghal tur aw kan inti a, chu chu group ah khan group a kan rawn thawn kan vang e kan tih atang khan kan in hlat zawng kan lo chhut ang a tichuan kan nu leh pa te pawn kan fate hi an leng kawi em an leng kawi lo em tih kha Kan lo chhut zel kha pawimawh kan ti a, tin rawngbawlna lamah theih tawpin chhuah mah ila kan sawi tawng khan nu leh pa te hi nena kan kal kawp tlat hi ngai a, a then chu hei tlangval tan nula tan an ni a, harsat lai ber a ni a, a then chu SAY ah te kan inhmang chho tan a, tlangval va ni ve deuh tawh ingaihna te maw nula va ni ve deuh tawh ingaihna te a awm a, hetah naupang an nihna kha la kal la kal pel chiah si loin chuvang chuan discipline Indiscipline a ngai bawk si a pawh a bik tak phei chuan discipline a ngai pawimawh em tah chuanin nu leh pa ten heti lai hi min lo hriatpui min lo hriatthiampui hram hram turin kan han innghen nawn leh a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, tuna pawh thawhlawm rawn khawntu te kha kan Corporate te an ni a, Corporate Brenda leh Corporate Sarah Lower te zirlai mek te an ni tih kha kan sawi tel duh bawk a ni. Tichuan, kan Corporate te thutiam sawi rualna kan neih hmain, Kan tawk lo zir chhuak tawh te vawiin hi kan hre reng a ni tih lantirna kha kan nei kan han duh ve hrim hrim hetah kan Pelican Form Sergeant a thu a ani hi Dinthar Corps Corps Cadet Guardian lo ni reng tawh a ni a khawngaihin lo ding se tichuan Dinthar Corps a tuna a hotute hetah kan Assistant Corps Cadet Guardian Candidate PC Malsawmzela lo ding leh se tin kan Corps Cadet Sergeant Numa Kimi kha lo ding bawk se kan Corps Cadet Treasurer Emily PC Lalnunhlimi lo ding che tin Corps Cadet zir zo tawh hrim hrim kha kan zu vai vawi ni lo inkhawm merit batch dawng tawh ka hei hei merit batch kan ti kum ruk kan zir zawh hnu hemi batch te tak hi kan dawng thin a a bo awm em em a mahse hei a ru em em a tibo kal tai la han lei ringawt theih pawh ni lo a CO hriatpuina leh kan kan zo tawh certificate nen lama han lei thlap a ngai a chu chu merit batch dawng tawh zawng zawng kha kan kawl tang pawn kan kawl tang lo pawh dawng tawh zawng zawng kha i lo ding teh ang. An zavaiin a lawmawm e, a lawmawm hle mai. A lawmna kut ti lo veng teh an zavaiin a lo thu ang. Tunah chuan Corps Cadet nih ka hlawkpuina sawi turin Corps Cadet Ruthi Kela Ruatsang i lo sawm ang. Hallelujah. A hmasain vawiin-ah Corps Cadet ka hlawkpuina sawi thei tura Pathian leh Pathian leh kan hruaitute chungah lawmthu ka sawi. Corps Cadet hi kum 2018 khan ka lo zir ṭan ve a. Ka nunkawng min kai hruai nasa em em a, kan hotute pawhin kan thatna turin Pathian thu leh nun dan mawi te min zirtir nasa em em a, Bible chhiar kawngah te ka hlawkpui em em bawk a ni. Corps Cadet inkhawmna activities hrang hrang kan neih te hian ka nunah hlawkpuina tam tak min pe bawk a. Corps Cadet ka nih avang hian inchei dan u chuak lakah leh ruihtheih thil lakah min vengin a bawk a ni. Corps Cadet ka nih Corps Cadet ka nihna hian tawngtai kawngah te, Pathian thu hruai Pathian thu hruaina kawngah te, nun dan kawng leh nun dan kawngah te leh Pathian tam tak ah hlawkna min pe nasa em em a ni. Corps Cadet ka nih atanga ka thil zir tha tak chu ka ko ah engpawh ta se ka chanvo ka ko ka ko ah engpawh ta se tan chhe mai lo a ka chanvo ka chanvo te tihhlawhtlin duhna min pe a. A tawp berah chuan Corps Cadet a zir mek te pawh Pathian tan in theih tawp lo chhuah zel ula, Corps Cadet nih hi a inchhir awm lo a, kei ngei pawh ka nunah zirlai min pe nasa em em a, a hlawkthlak em em a ni. Kum ruk chhung lai Pathianin hriselna tha min pe a, min hruaina ah lawmthu ka sawi a, kan hotute fuihna leh min hruaina kawng zawng zawngah lawmthu ka sawi e. Corps Cadet Lalpan hruai zel rawh se ka lawm e. A lo awm hle mai. Ani kha tun kuma ah zo tawh tur a ni a, Pathian zara kan dam chuan a kum kum tirah Corporate Merit Badge a dawng tawh dawn a, Corporate Merit Badge dawng tur hmeichhia kan neih chhun a ni tih kha kan sawi duh e. Tichuan kan rawn bawl dan tlem te kan sawi leh zuai ang a, kan sawi tawh khan Friday zanah kan inkhawm a, hruaitu hi Corporate atangin an ti vek a, tin thawhlawm khawntu leh thawhlawm hlantu pawh hi kan inruat hrang vek a, khuangpu a hranin kan inruat bawk a, hachang sawitu thlengin kan inruat a. Hei, Paul kan nakin zel atan hachang sawitu leh khuangpu kan ta cham dawn lo a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, items hi tuikum atangin kan ruat ngei ngei a mi pahnih tan eng talent pawh nei lo mahse an rawn ding chhuak a, item kha an rawn nei tur a ni ringawt mai a. Hetah kan tlangval lampang zai ngai lem lo te pawh hian recitation an rawn sawi mai a ni. Tikhan Pathian Bible chang an rawn sawi mai a, item kha tihhlawhtlin ngei ngei a ngai a. Tin, biakin thlatin lesson hi kan chhang a, thla tin kum khatah hian work card kan fill up thin a, an point kha kan lo score thin a ni. An hotute an inkhawm that dan te, lesson an chhang mak mai bakah khan inkhawma thil tih eng nge an thil tih. Tunah hian hei kan mipa lian lampang hi a bikin kan ti nge thalaiah pawh YP ah pawh kan hman rawl vek kan ni tawh a, tikhan an thil tih khuang an lo nge hmanzah te pawh sport kan han sport a, sport na pawh sound chawi kualtu engkima kan hman ber kha ni tawh a ni kan ti duh a. Khang te kha an thil tih kha a lo tho in a kal lo hrim hrim an work card ah khan khan a rukin kan ti nge rukin tih kha mawi lo mai thei a mahse kan lo hmul reng a tikhan an thil tih tam dan a zir khan mark te hi kan pe thlap thlap a CO in a en dik leh vek a a sign a ti kan khi tah ti YS ah kal a chumi lam chuan certificate hi a rawn dawng thin a ni. Tin biakin pawn lamah hian rawngbawlna kan theih tawp hi kan nei ve a awk te hian kan rawngbawlna hi kan sawi lut lutuk ngai lo vang hian kan nei lo mawi lo tih ang tih kan hlau a Christmas ah hian luan chhuahna hi kan nei ziah a. Nge mahse tukhuiah nge thil kan sawi em em thin lo a, tin hma tumah te pawh kan thin a, jungle siam te kan theih tawpin kan va nei ve a, khatin a Christmas ah te kan tir tin bawm te kan dawh a, Christmas bawm te tikhan kan luang chhuak ve a, tin vawinia pawh hei Coconut Sunday kualin ZMC lamah luan chhuahna neih kan tum ve a ni tih te kha min lo hriatpui la, tin chung sum leh pai ang zawnga luan chhuah lo pawn Pathian thu sem te pawn bazar ah te pawh kan lo vak ve tawh a ni tih kha kan sawi duh a, tin. Theih pa tawpin rawngbawl hi kan kalpui ve a, kan sawi tawh ang khan hengah hian Court chu pawisa a hran a nei kan ni lo a, Kohhran nge Court-pui nghenga awm kan ni a, Court tena min support hi kan lawm em em a, engkimah enge kan thil tih tur engkimah min support tha hi kan lawm a, tin chu chu kan kal leh zel turah pawh min support zel turin kan han len cheu a, tin an sawi tawh ang khan Dita pawh ka Cadet te hi kan division angah pawh kan pe lutuk bik lo a, ka Cadet Division Council ah khan kan bial aiawhin tun term ah khan kan awm a, tin hei ah engemaw thil tih kual te pawh corps pathum general lo kal te pawh khan corps pathum in item nei tur an tih ah pawh khan thlan chhuah zingah te khan kan tel ve a tih kha kan theih ta tawpin kei kan pen ve a ni tih kha Min lo hriatpui ula tih kha kan sawi duh ni e. Tunah chuan Corps Cadet nih ka hlawkpuina sawi turin Corps Cadet Merit Badge lo dawng tawh tlangval Sangmawia i lo sawm ang. Hallelujah. Vawiinah. Corps Cadet nih ka hlawkpuina sawi tura kan hotuten min ruat hi ka lawm hle mai a, lawmthu kan sawi hmasa ni sela. Sawi tura min ruat tel khan ka hmu phurh em em mai a, sawi tur ka hre ve dawn mawni le aw ka ti a, tawngkam thiam lo mi nih nen hlawkpuina ka nei vak lo mawni aw te kha ka inthei rum rum a, mahse ka han inbuatsaih a, ka rilru lo lang hmasa ber ta chu Khaw ka dek kan zir a, kha naupang te khan kan zir chho tan a, ka dawi thei sia zanah khan kan inkhawm thin sia ka ai u te rual khan inkhawm khan ka kal a, zanah an rual khan ka haw leh a, min han tih thaih vel a, tikhanin tap tur khan in te ka lo thleng thin a, ih engkim kha hlawkna tur vek kha a lo nia, ih chuanin kan sawi seng kher lo ang a, helai pulpit hi. Thianghlimna inkhawm te, chhandamna inkhawm bik ang ate phei chuan kan puithiam te, kan upa te, kan officer te ho dinna tur bikah te ka lo ruat thin a. Amaherawh chu hei vawiinah kawkret ni ka hlawkpuina sawi thei turin hun thianghlim ah kan din ve na tur pawh ka lo ruat ngai lem lo a, kan han ding chhuak thei ringawt te hi ka hlawkpuina pakhat a ni tawh sa a. Chuanin kawkret kha lo zir lo ila vawiinniah hian hlawkpuina Sawi tur hian vawiin hian ka rawn ding chhuak kher lo ang a, tin Zakzum mi tan phei chuanin pulpit han din chhuah daih a zam awmin a harsa em em mai a, ih helai hmuna ding chhuak tur hianin ah huaisenna te zamna te hneh thei tur te khan Corps Cadet kan zir lai khan kan lo in train daih tawh mai a, ih Bible chhiar atanna kan neih thin te ah thawhlawm khawn khawna khawnna kan neih thin te leh thawhlawm hlana tawngtaina kan neih thin thleng te khain hetiang lai hmuna ding chhuak thei tur hian huaisenna kan lo zir chhuak daih tawh mai a. Tichuanin SAY-a te khan an inhmang chho a, hei phak ang tawk tawkin Pathianin a rawn kan bawlna ah kan tih ve thei tawk tur ih kan tlin tawk turin chanvo te min pe ve a. Khangah te khan tilai pulpit hma lo din chhuah tur hun te a lo awm a. Hmana Corps Cadet kan zir laia kan lo huphurh tak chunga kan lo dinchhuah ve thinna khanin min pui em em mai a, zam deuh mai la zamna hneh theihna te kan lo nei ta a, tichuanin zirlai tha tak tak te kan zir thin a, thutiam te kan nei a, kan thutiam neih te zinga ih vawiin ni thlenga ka nun min la vawngtu pakhat ka sawi hmaih theih loh tur chu ruihtheih thil tih loh tura kan intiamna kha a ni a. Mizoramah kan thlir chuan ruihtheih thil a hluar em em mai a, keini ai u deuh te, keini ang rual te, keini ai naupang ve leh chhawm deuh te pawh ruihtheih thil avanga buai mahni inchhung pawh a awm lo a, awm ngam lo va, khawlai a vak rawlai tam tak an awm a. Chungah chuanin ruihtheih thil vanga nun chhe vek te pawh an awm ang a, lehkha thiam thei tak tak te, Talent nei tha tak tak te, mahse ruihtheih thil hian tihbuai avanga an nih tur ang nih phah lo tam tak an awm ang a. Thalai kan nia, thian hrang hrang te kan kawm a, tui zawng te, nuam tih zawng te kan nei a. Keima experience atanga ka hlawkpuina pakhat ka sawi tel duh bawk a chu, music hi ka tui a kei, nuam ka ti a, music vanga thian leh hmelhriat tam tak ka nei ve nual a, hmun hrang hranga perform a. Mizoram chhuahsana perform te pawh ka lo nei ve zeuh zeuh tawh a, khangah khan ka thian te, ka music play pui ten zu te ruih thei thei te an tih an ruih luai luai lai pawh khan an bulah khan insum insum thei kan la awm phah a, kan in kan thutiam na khan min lo vawng a, min lo veng tlat mai kha a lo nia. Tichuanin kha a Corps Cadet kha lo zir loin thutiam te kha lo nei lo ila chuanin vawinia hian hetiang lai hmunah hianin rawn ding chhuak tur pawh ka awm kher lo mai thei a, ah ruihtheih thil avang te emaw eng emaw thil dang avang te pawhin ah biakin pan ngam lo te pawn ka lo awm ve mai thei a ni. Ah chuvangin Corps Cadet ka lo zir khan kawng tam takin ka nunah ka nun min khalh ngil sak a, kawng tam takah hlawkna ka nei a, ah ka tan ngat phei chuanin Mi fel famkim lo te, mi tha famkim lo te mi pangngai a min siamtu a ni ka ti lo thei lo a, chuvangin Corps Cadet ka zir kha ka inchhir lo a, ka nunah kawng tam takin hlawkna ka neih phah a ni tih kha ka sawi thei tawk ni lo che. Zaipawl kan lo ngaithla ang a, lo chhuak se, hetah lo inrem mawlh mawlh se, a inrem mawlh mawlh chhungin an kan hmasak tur chungchang hi kan lo sawi duh a, he hlai ka testimony thi thei lo a ni a, ka duh em em mai. Ah kum thum kum hnih kum thum kum li chhung ka playlist ah pawh ka zin vei mahna pawh ka. Ka dah char char hna kan rawn sa dawn a, hei Kawlpuia hun ka lo vawi hnih vawi hnih ka chang tawh a, SAY ah nen vawi khat nen. Tah chuan ih ka rem mawlh mawlh se kan lo sawi mawlh mawlh ang a, chutah chuanin umm he hla hi ka ka thusawi hmain hla min lo sak sak teh u tiin za kan zaithiam te kan bia a, aw deuhin umm. Vawikhat mah hi min sak eng nge ka harsatna kha a awm zel a ni remchan lohna kha mimal lamah i mahse vawiin ni atana kan na kan fate kan ti nge kan kan nautena an sak chhuah tur atana Pathian-a min lo min lo ruat sak hi a lo ni tih ka hriat chuan ka lo em em a Lalpa a tha a ni tih ka rawn sa dawn a nge mihring chu i harsatna zawng zawng paltlang ve vek thei kan ni a mahse eng harsatna karah pawh khan Pathian thatna zawk hianin min lo ti chak thar leh thin a, min lo motivate leh thin a, chu chu vawinia pawh Lalpa thatna hi a that lungawi lohna emaw zawn tur kan neih lai hian Lalpa thatna zawk hi a lo tam lutuk a, kan lo en duh chuanin chumi chuan vawinia lo kal zawng zawng te pawhin min ti kal ve se, Lalpa thatna hi lo hmu leh zel a tih kha kan sawmna chu ni rawh se. Corps Death Sunday hlu tak mai min hruai thlengtu hian chu fakin awm rawh se. Amen. Hei vawiini Corps Death Sunday a ni a, kan Corps Cadet te in van nei hle in ka hria a, ih hruaitu kan guardian te, kan sergeant te tha tak tak mai in nei te hi in hlu a, in van nei a, ih Good Friday in lemchan Kha kan han thlir phei te chuan kan mittui te kha lo tla tak nuk te kha lo bul a nih chu. Chuvang chuan a guardian te leh hruaitu te creative tak mai a in han ti te kha ah enge aniang saw kha chak awm khan ka hria a hmu dang hmu atan te khan ka hnuk te kha ulh a ka lo thlir reng cheu a ih nangmahni in in rawn chan chhuah thiam mai bakah in hotu te in hruaitu te in pekna kha a lang hle hian ka hria Pathian a ropui ka ti a inchungah lawmthu kan sawi hmasa leh duh a. Tichuan ih kan luh hmain thuchah te kan sawi hmain ih niminah LOM te kan sawi lawk ang a, hun rei lo te ih jumble sale te neiin hun te hman a ni a, bazar puiah te ih LOM ten hun te kan hmang a, tichuan ih cheng sing khat leh sang thum leh tih kha ih kan hmuh zawng zawng a ni a, cheng sing kan hman ral te kan paih chuan cheng sing khat leh sang khat leh zariat sawmli kutah la awm a ni a, vawiin hian. Thawmhnaw rawn thawhtute, tin pheikhawk rawn thawhtute, a khawntu zawng zawng te, thliar feltute leh bazar thihpuitute, min leisaktute, a court mipui zawng zawng chu an lawm thu Pathian hming kan sawi a. Hei kan thawh lawm te, kan thawhkhawm te kal tlang khan mamawhtuten malsawmna an lo dawng leh dawn a, tanpui ngaite, damlo ten mamawhtuten an lo dawng leh dawn a, chu chu Lalpa a ropui phah thin a, vawiinniah hian lawmthu inchungah kan sawi a ni e. Tichuan, hmasa in Cork te thutiamah khan keimah kualin Bible ka nei anga ka chhiar thin ang tih kha a ni a, Bible kan lek chhuak teh ule. Tia han ti teh u le, zavaiin han ding lawk teh u, kan sawm lawk teh ang che u, aw kan kawr mi te vaiin han ding teh u, han lek chhuak ula, kan thurin pakhatna kan sawi rual anga ka sawi zawh ah kan sawi ang aw, tia han lek chhuak teh u le, umm ka chhiar zawh ka sawi zawh in lo sawi dawn nia aw, Pathian lehkhabu thuthlung hlui leh thuthlung thar hi. Pathian lehkhabu, thuthlung hlui leh thuthlung thar hi. Pathian thawkkhuma pek a ni tih kan ring a. Pathian thawkkhuma pek a ni tih kan ring a. Amah chauhah hian Pathian dan. Amah chauhah hian Pathian dan. Kristian te rin leh tih tur chu a chuang a ni tih kan ring. Kristian te rin leh tih tur chu a chuang a ni tih kan ring. Umm a lo awm e thu loh ule. Pathian thu kan lo ngaihthlak chhu zawm ang a. Psalm number 119 chang kua atangin an chhiar ang a. Psalm number 119 chang kua atangin. Tleirawlin engtin nge a awm dan tih thianghlim ang? I thu ang zela a awm dan veng thain ka thinlung zawng zawng hian ka zawng che a, Aw i thupek te ka kal bosan chu phal lul suh ang che. I chunga thil ka tihsual loh nan i thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a, tia ni kan Sam ziaktu hian chuan thufing te Bung 20, bung sawm chang 27 na thufing te bung sawm chang 27 na Lalpa ṭihna chuan dam chhung ni ti sei a, nimahsela misuak sual kum te chu tih tawi a ni ang tih a ni a. Tin Psalm vekah khan number Psalm number 119 na chang 5 naah khan Psalm number 119 na chang 5 naah khan I thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni tih kha a ni. Lalpan a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian hnenah ka tawngtai dawn a, ka tawngtai chungin kan Corps Guardian te leh kan Corps te zain thawktu te i lo ding sela, lo ding ula tawngtai na hun kan nei ange. Zavai lo ding ula Corps te nen khan tawngtai na i lo nei ang. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, vawiin i ni min pek, thianghlimna inkhawm duhawm takah Lalpa i Corps Cadet Sunday te hmang thei tura. I Corps Cadet te leh Lalpa thawktute min pek avang hian lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa, he ni ah hian heng kan Corps Cadet Guardian te leh thawktute, Sergeant te, heng zawng zawng leh Lalpa, a nu leh pa te an vai mai hian Lalpa nangma tan rinna in kan hauh a, Lalpa nangma thu zira kum ruk chhung lai mai inzir bing te hian Lalpa nangmah hriatna thang lian sela, Lalpa khawvel sualna laka fihlim a, nangma duhzawng te en thei turin Lalpa nangin tanpui la, tin, nangma kawng dik zawh tur pawhin nangin khawngaih takin tanpui la, i thlarau thianghlim hipna kan duan tan kan tawngtai sak a. Vawinia hian Lalpa kei chhiar lo tlawm tak hian i hmingin mal ka rawn sawm e. Nangin an zavaiin lo nei la, nangma rawngbâwl turin ti chak la, i puithiam tur te Lalpa nangma rawngbâwl tur tein nangin An ni hi serh hrang la mal lo sawm ang che. Tichuan i thu kan tih rik tur te hmang te kha nangman i thuchah min puan chhuah sak la, kan hnenah nungin nang rawn inpuang ang che. Isua Krista hmingin hnenah chung chu kan rawn dil e. Amen. Lo thu ang u. Hei vawiin Corps Cadet Sunday a nih hi lam hi har riau in ka hria a, ka lei hian dik lo nge mawni Corps Cadet han tih vak hi fiah hi har riau in ka hria a, engpawh ni se, Nichin khan kan hruaitu khan kan guardian bawk khan a rawn sawi ih lang tawh a, a dinhmun te, a chantirh te tlem han tarlan ve leh kan duh a. Kum 1996 khan Junior Cadet tiin din tan a ni a, a rei tawh khawp mai a. Tichuan keini Mizoram bik India Eastern Territory ah hian 1929 ah din niin mi sawm khan chunglai chuan an dil a. I Corps Cadet nih hi an dil a tichuan an ziah an chhang tan ve a, sangha zakua 30 ah i an chhang tan ve a ni. Tichuan tun dinhmunah hian India Eastern Territory ah hian mi 3481 lai zirlai cadet kan nei a. Tichuan Central North Division bikah hian keimahni division bikah hian lower grade hi mi 114 naupang kan nei a. Higher higher grade bik hi 399 kan nei a, tichuan a nei tam ber division kan ni a, tichuan he dilna hi he Corps Cadet dilna hi chutia duh ang maia tih theih a ni lo a, form te a awm a, kum tin December thla hian dilna hun hawn thin a ni a, naupang sawi ang khan Pathian thu zir duh leh Pathian a piang thar tawh te, zuk leh hmuam laka fihlim tum te, chutia ang zawng zawng thutiam nei a. Dil tur te an nih avang khan duh ang ngawt a ka dil ve dawn ziak leh chhiar ka thiam tia dil teh thawr kha a ni lo va, ih chu chu kan guardian te kal tlangin ih theh luh a ni a, ih sawiin ih kan hriatpui a tichuan ih dil chhit kha a ni a, hei kan fapa pawh hian engtik nge ka zir ve thei ang aw ti a kum 11 an thin kha a ngai si a, tiang chuan an activity te kan hmu a, an thil tih te kan hmu a, zir ve te kha an chak a, amaherawhchu Pathianah khang mite khan piantharna an nei ngai a. Kei chung chu nu leh pa pawn lo hriatpui ta ila vawinia hian kum tin December thla hawn thin a ni tih kha lo hria ila tichuan kum thum an zir chung an lower grade tih an ni a, Pathian thu Bible te leh rinna pasal tha tih te Discovery book an ti a chung set book kan ti a chung ang zawng zawng course ABC awm a i chung te chu Head International Headquarters nena a inang vek a zirlai zir a ni a, mahse keimahni IET bikah hi chuan khang kan set book kan course book ang te kha ih lehling a ni, Mizo tawngin kan letling a, a inang vekin kan zir a tichuan ih chu chu ih kan lehling Mizo tawnga lehling sa chu kan zir thin a, chuan chhan hun kha a awm thin a, chuvang chuan ziak leh chhiar thiam Mizo tawng thiam kha a ngaih avangin kum pawh kha ih a naupang chhia thei lova. Kum bikhiah te pawh kha awm a ni tih te pawh kha kan sawi lo ni se a tha awm e. Tichuan kum thum an zir kha an zawh chuan kum a kum lina atang khan higher grade an kai a, chu chu ih kum ruk chhung zir ni vang khan a rei duh khawp mai a, naupang tam tak phei chu zir chhuak lo te pawh an awm a, tin hei thingtlangah phei chuan ih Hmun danga sikul kal ten la awm tak avang leh college kal lai te pawh awm tak avang khanin ih han inchhan chhan dan tur te guardian te ho nen a sawi rem a tih te lo ngai thin a. Chuvang chuan he zir hi a hau tak a, heng zir chhuak tawh te chu ih enge an tha viau ni tih kha kan sawi lang duh a, heng ang zir chhuak tawh te leh kan school kal lai te kan sawi lang tel duh ang a, kan kan sawi lang tel duh a vawiinah hian kan school kal lai pawh kawr zir chhuak te leh Salvation Army bik hi chu mi hmaah pawh ding tur te leh tawngtaina devotion ah te pawh min ruat bik thin nih chu leh he heng te pawh kan nau te pawh hi nih ka ring a, an ni pawh han ko thut pawh ni la ih enge dawl tak an nih ka ring a ni. Chuvangin heng kum ruk chhunga Pathian thu leh khang kan course book te ih hmanga. Chanchin tha zira i kum ruk chung inserh inserh hrang te khan i Pathian thuah pawh hriatna an nei tha a, malsawmna an dawng bik a ni tih te pawh kha nu leh pa te inkhawm te an lo hriatpui la, kan fate pawh kha he i Corps zir tur hian i kan naupang te an ni emaw an la zir pha lo nih pawhin i chutiang tur atan chuan lo buatsaih la tha in kan hria a, i chu chu i vawinia pawh hian he ni kan hmanah hian an hlu a, anmahni kal tlang hian he Salvation Army hian malsawmna kan chang a, i officer kan training na ah pawh hian Pathian thu hria an ni thin tlangpui bawk a ni, Pathian thu hria i leh belhchian dawn te kha an ni, chuvangin he zirna cadet an nih hi an hlu ka ti a, tin cadet hi hei kan en a google ah chuan eng emaw ni atan bik a train train training ho kha an ni tihna kha a ni mai a, ih police ah te emaw arm lampangah te emaw thawk tura train ho kha an ni a, chuvang chuan an ni chu Pathian tana puithiam te maw mihriat khawkheng te Pasal tha ni tura, chanchin tha hril tura, khang mi tur atana duan te serh hran a, rawng rut te kha an ni tih kha kan sawi lo a, vawiin hian naupang te, zirlai te pawh khan chu chu in nihna kha a nih avangin nakinah inlen hunah chuan, inpuitlin hunah chuan officer te, ih puithiam te emaw, missionary te emaw, Lalpa tana mi enge mi huaisen te pawh in nih ka ring a, chumi tur atan chuan Lalpan vawiin a pawh malsawm cheu se tih kha ka duhsakna ih kan hnah nawn leh cheu ni. Tichuan. Sam chiangah khan kan hmuh a, Pathian thu kan chhiarah khan vawinia hian he ni kan hman dawn hian engtin nge enge ka sawi ang aw tiin ka ngaihtuahna a vak ve khawp mai a, an huan atang khan maherawh chu he Sam zahsawm pakhat thu hi ka thinlung a awm reng mai i Corvette Sunday chuan ka ti a i awm reng mai nia YP Sunday a hun ka hman ve thung erawh hi chuanin Josepha nun hi ka thinlung a awm thin ka ti a, kan pa bulah pawh ka sawi a, Josepha nun a rinawmna, a tuar hram hramna hlawhtlinna hi ih ih keimah hian a tla thin a ka ti a, mahse he ni ih Corvette bikah hi chuanin umm Samza sawmpawh a pakuana changkua kha ka thinlungah hian a awm thin a ni. Tleirawl in engtin nge awm dan a tih thianghlim ang? I thu ang zel a awm dan veng tha in a tia ni. He khawvel sualna Hun hmawr tawh ti ila sualina a chiah piah leh nitin chanchin tha lo tam tak rawn thlen thleng thin kan hriat te, tunhnai lawk maiah pawh chhiatna te an thihna ten ro a rel a, Mizoram pum ang anga lar te, maw Pathian thu a fak fak nasa a zai te, tin comedian search a nge hming tha kan tih ang chi te, chutiang ang mi fel tak tak te thihna chuan min nang tawh a. Chanchin kha ngaiah te pawh nei tur khawpin a van bak ve, van bak ve tiin hun te ih kan hmang mek a ni. Chumi ah chuan tleirawl te tan pawh hian a chang chuan ih hei mobile phone awm te pawh hi a tha, a thatna awm rual that loh te te pawh awm niin ka hria a. Kan fate ah pawh lo en tir te kan nei, en lo tir te kan nei a chang chuan in van huai van nei mange te ka ti ni. A inbuk tawk khan thil a kal si a. Lo en lo tir, lo en lo tawp ni ulang tunlai khawvel dinhmun nen khan engemaw in zirlaiah te pawh mamawh hun te in nei thei bawk si a, in van neih rual khan amaherawh chu hmang tha, hmang thiam lo tan erawh chuan van duaina maw sual a inhruai duhna hun a ni bawk si a. Chuvangin engtin nge kan nun tin reng mai tleirawl te pawh hian Hmanlai chuan hei kan nu leh pa upa zawk te chuanin ih thing an phur a, ramah lah ramah hna an thawk a, lo an nei a, ih chuan an duh a an a zanah chuan mit ih thalai te chuan mitthi an an enpui lo te tih chuan maw an mu mai a, sual leh chuang tur kha awm tawh lo a ni. Mahse tunah hunah hi chuan mahni chauh pawh min awm theitu Pathian ni lo kha a tam tawh em em mai a ni. Chhungkua pawh ih nula leh tlangval pawh hi inrim lo pawn kan ti teh ang, tawng mawi lo ni lo sila inrim lo pawh hian phone leh phone kal tlang pawn a ti ti reng thei tawh si a maw? Chhungkua pawh chutiang chuan phone hmangin kan inawm thei tawh kha a ni a, kan fate naupang te pawh phone hmang te kan inawm thei tawh a, anmahni ngaihsak kan hman loh chuan phone kan pe a, thil dang kan tihsan thei, chutiang age ah chuan kan awm tawh a ni. Chumi nih vang chuan tleirawl naupang te tan pawh hian engtin nge survive ang, Pathian tan hian engtin kan chhir ang tiin ngaihtuahna hman a ngai a, hun leh tha pawh heh a, a chang chuan infiamna man kal sela sualin sualin a peih lo ang a tih te pawn ih kan ngaihtuahna a awm a ni. Mahse thu ngai reng mai chu Pathian thu chuan engtin nge a awm dan a tih thianghlim thei ang tih khan zawhna a rawn zawt a ni. Sam ziaktu khan a chhahnaah chuan Pathian thu i thu ang zela awm dan veng thain a tia nih chu. Pathian thu hi a pawimawh ber hmasa tihna a nih chu. Kan nun kawng kan hman chho ah hian nangni pawh zirlai in ni a, tleirawl, adolescence age, te in ni a, period te in ni a, chuvang chuan i hei heng ang a rual ang phei chu guardian atan pawh hian chang chu tih thiam viau ngai te maw, a chang leh order viau ngai te, a chang leh a thlem deuh a, fak deuh ngai te pawh in awm mai thei, inziak pawh in ang lo mai thei. Chungah chuan duhthlanna a chang chuan han ngen ve ngang ngang a, han rawn inkhawm lui te pawh an awm ka ring a. A chang chuanin a chang chuanin a inkhawm kawngah pawh i engtin nge niang thiante sawm lo a rawn kal thei lo te pawh an awm ka ring a ni. Chutiang mi chu zakzum tak tak in awm mai thei. Mahse chung zawng zawngah chu engtin nge in awm dan kha veng tha tura Lalpa in auh ang maw? Engtin nge kan awm dan Kan hman that ang, tleirawl nun zir chho tur an ni a, in ni si a, kan ni si a, chuvang chu eng nge hi zawh ber ril tha ang tih a in rilruah in lo ngaihtuah te pawh, in ngaihtuah chang pawh awm mai thei. Hei nu leh pa tawh te chuan kan kal pel tawh a, ka heng hei ang hun kan kal pel tawh a, kan ti ang a, duhthlanna thlang fuh lo, tleirawl lai leh nat tlangval lai thlang fuh lo tan te pawh hian vawiin ni pawi thei ni hian ka hria a ni, sawi dan ka duh a. Kan tleirawl lai te, nun kawng kan zawh hun tur te kan zawh fuh loh avang te pawh hian nu leh pa kan nih hun a inchhir te pawh hi kan awm thin a ni tawh u. Tam tak chu kan awm mai thei. Maw ka tleirawl lai aw Sunday school ka lo kal tha ve lo te kha. Tin, ka naupan lai deuh Sunday school ka lo kal tha ve lo te kha maw ka lo ti ve lo te kha aw vawinia chuan siam that theih ni se tia rum vawng vawng te pawh in awm ve mai thei a ni. Mahse vawinia hian heng kan cadet te hi chuan hun tha an nei a, nu leh pa te pawn hun tha kan nei a, inzirtirna pe tura hun tha kan nei nih chu keini kan van neih zia chu. Chuvang chuan vawinia he cadet te ni he cadet te hian eh duhthlanna hun in nei a ngai ni. In duhthlan hun in hman mek lai hian enge in thlan ang tih kha ngun takin ngaihtuah turin kan chah duh cheu a. A then chuan ka lo puitling a. Maw? Ka lo puitlin chuan a zai thiam tak ka ni ang a maw? Ah, hotel ah ka thawk ang a maw? Ah, chumi kha miah chuan ka kal ang te pawhin tiin nangmahni ah aim maw? Ah, nge gym te pawhin nei mai thei e? In rilru ah chutiang khatiang mi chu ka ni ang a, sport lamah an maw ka kal ang a tiang chuan ih ka ti ka tum ang te pawhin lo ti ni mai thei. Mahse, Sam ziaktuin a thlan leh a sawi ber chu Kan nun hi engtin nge kan ven ang an tih chuan i Pathian thu anga veng turin min duh tihna a nih chu. Engtin nge chu chu a lo thlen thei ang? Aw, a tleirawl kan nih anga ngaihzawng te maw a chutiang khatiang chuan eng emaw lo thleng si anga ka thei lo ang ka ti mai thei mahse Lalpa nen chuan thei a ni. Vawinia hian engtin nge theih dan chu ni ang? A rawn sawi tha zel a Sam ziak tu chuan ka thinlung zawng zawng hian ka zawng che anga awi thupek te ka kal bo san Hal lul suh ang che, i chunga thil ka tihsual loh nan i thu chu ka thinlungah ka khawl khawm a ti a ni. Vawiinei hian engvang nge kum ruk chhung lai mai kan zir a inzir ni? Pathian thu khawl khawm keimahni khawl khawm hi hman hun atana hman chhuah tur atana kan khawl khawm a ni a maw? Chu chuan i thu atan i thu chu ka ke atan khawn van a ni a ti a, Sam ziaktu vekin lo sawi ang khan Pathian thu kan hriat loh chuan Sual tura sual na hunah hian min veng thei lo reng reng mai ni kan ti ange. Pathian thu kan kan hriat loh chuan maw Pathian thu kan hriat loh chuan thinrim a ngaih hunah e thinrim lo tha tia min titu kha a awm lo tlat mai ni. Chuvangin Pathian thu Pathian thu chu ka i thin i thu chu ka thinlungah khawl khawm ang an tih hian vawiin inzir zawng zawng mai Pathian thu Bible inzir te Rinna pasal tha in zir te, discovery in zir khak zawng zawng in lehkhabu zawng zawng te khan a hman hunah in lian anga in puitling a sual tura thlemna a lo thlen hunah khan a pui dawn che u ni. Chuvang chuan vei nei hian khak in lo khawl khawm te kha a tha a, in lo zir te kha maw khawn var ang maiin sual tihna hunah te maw entir nan exam na hunah te entawn tur a awmna hunah te maw mi thenkhat chuan an sawi thin a. Exam an exam lai ngei pawh hian lehkhabu te reuh te paper ah te an ziak thin a an ti ni. Tunah hian in an ching ngaiin ka hre lo a. Chutiang thil dik loh a awmna hmunah chuan dik taka ti tur dihna tur atan chuan vawiin in thu Pathian thu in zir te khan a rawn pui dawn che u a ni. Puitling te pawh kan ni a, Pathian thu kan hriat loh chuan sual khan keimahnia min ruk sak nghal a, min nei nghal a, maw sual a ni tih pawh ngaihtuah miah lo khan. Kan lo kal a, kan lo lu a, kan lo ru a, kan lo ei ru a, kan lo kan lo ham bawrh bawrh a, maw midang tah ai te kan lak sak thin a. Mahse Pathian thu khan min lo chen chin tlat chuan a theih lo a ni tih khan min min lo then hrang thin ni chu sual a ka ta. Chuvangin Vainia pawh hian engvangin nge miin zu an rui a, maw mipat hmeichhiatna an tlan a, maw pawngsual te an ni a, khawvel thil thil ah an tlan a, engvangin nge eiruk te an lo eiruk a, Engvangin nge ah mi ina ah an kawng dik ah mi ina kawng dik an zawh lai engvangin nge kawng dik lam an zawh thin kan tih chuan anmahnia thunung kha a awm lo thin nih chu Pathian thu Pathian thu enge zakhamna i thlarau Pathian thu hriltu kha an nei lo thin vang a ni. Mahse keini chu kan van nei ni tur a u vawinia hian zirtirtu guardian te eh sergeant te maw khatiang zawng zawng mai khan nangmahni tan te nakin hnu atan te In zin eh in dikna kawnga in tawlh tur atan te, maw Pathian hriatna in puitlinna tur atan te khan theih tawp chhuahin an zirtir thin cheu ni. Chu chu ni Sam ziaktu khan ka thinlungah ka khawl khawm a ti. Chu chuan i chungah thil ka tihsual loh nan a tia ni chu. Maw Lalpa chunga thil kan tihsual lohna tur atan chuan khang kan thu khawl khawm te kan hriat te hmang khan sualna hmunah khan min veng thin tihna a nih chu. Vainia pawh hian nu leh pa te thalai la awm mek te pawh hian a ni mek te pawh hian hum sual daina kawngah te kan ti teh ang. Hlep rukna kawngah te, dik lohna hmunah te, duhamna hmunah te, kan thu khawl khawm thin te, biakinn chhunga kan hman kan kan lo zir ho te, kan ngaihthlak ho te hmang hian kan thinlung hi rawn luah se lang chuan maw hetah hian kan sual lo ang, kan ti kan ti sual fo lo ang, hlebrukna hmunah te pawh kan dik ang kan ti teh ang, seng 20 khat eirukna hmunah pawh kan dik ang chu. Mahse kan khawl khawm thin lo vang hian pawisak lohna kan nei thin ni. Chu tak mai chu ni vaini tleirawl te nunah pawh hian kan sawi lang leh duh a. A thu ang zela Lalpa thu ang zela kan awm dan te kan ven that a, a thu te kan thinlung a kan khawl khawm chuan engtin nge a tih kha thufingah khan Lalpa tihna chuan dam chhung ni ti se a tia ni. An sawi thin a thusawitu tam takin Thlanmuala han kal ila kum 50 hnuai lampang naupang te te maw ruihhlo avang tein kan khawtlang pawh hi ni ti rawh u. Ruihhlo avang tein tam tak chu mual min liam san tawh a, kan chhungte kan ngaih em em, kan hmangaih tak tak kan faten mual min liam san tawh a ni. Engvang nge niang, tu tih dik loh hi nge niang tih hi inzawhna awm thin ni maw? Kan fate an sual te, kan faten eng nge niang thil dik lo, kawng dik lo an zawh te, ruihtheih thil an tlan ten tu dik loh nge niang tih a nu leh pa tam tak chu rum vawng vawng te pawh kan awm thin a nih hi. Khang mite khan Sunday School te ah nu leh pa atanga puihna te maw tin ah kawng dik chu lo zawh se khang nun kawngah te khan an lo kal kal bik lo tur chu ni a maw kan tih ah pawh kawng dik lo laka peng tur hian Pathian thu lo chuan min veng zo lo a nih hi. Tunlaiah nghat phei chuan phone ah en tur tam tak a awm tawh a, tha lo tak tak naupang tan en loh tur tam tak thlengin a awm a ni. Kan hre kang thil zawng zawng hi awm mai ni, a tha pawh tha lo pawh awm a ni. Nu leh pa tam tak hian kan fate phone te hi kan en sak a men hei home lik zirlai chu awm dawn a, whatsapp eng nge kan phone te hi maw nu pakhat chuan an ti a pachan te hi dah dah eng nge kan pachan te kan han dah a a maw eng emaw number enter password te kan han dah a maw password te tih lungngai in kan dah ta a ni, a tha lo ka ti miah lo. Mahse kan phone, kan mobile phone teng te pawh hi kan mi zawng chuan en ngam hian a khaw kan khawsa em te pawh hi ngaihtuah a ngai tawh a ni. Vawinia hian kan fate pawn nei mai thei, nangni pawn hei naupang ho pawn in nei mai thei thei maw lo pawh hian in nu leh pa te hmuh tur leh in chhungte hmuh tur khawpa thianghlim lo te kha in lo en ange maw? Kawr kan zir reng chung si hian khatiang ang dik lo te, tha lo te maw kawng dik lo zawh tura min hruaitu tur te kan lo en phan ang tih kha an awm a ni. Chu chumi ni lova maw Lalpa thu zawk ila kan thinlung min luah khat a, min helai hmuna kan khawl khawm chuan khang kha a tha lo a ni tih thu hriat tirna kha kan thinlungah a rawn pe a maw chu chuan kawng dik a kal tur ten min lo min lo pawh hmuh thin a, min lo hruai thin a, kawng dik kan zo zawh thin. Chu chuan Lalpa chinna chuan dam chhung ni pawh ti sei thinin Pathian i vawinia hian a pawimawh khawp mai. Damrei ngaina mi chuan maw damrei ngaina mi chuan sual lakah pawh lei veng tha rawh se a ti a ni. Hei an sawi thin a, tun mi tam tak chuan tunlai naupang zawk te hian ih puitling zawk te pawh zan an nei tlem ta hle mai te pawh an ti thin ni. Mahse Lalpa tih tu nunah chuan maw ai upa zah thiam thleng pawh khan a awm a ni. Nun dan phung, manners, kan tih ang chi kan tiang a, khatiang chi zawng zawng te pawh kha Lalpa tih tu chu a nei nih chu. Maw finna a ni tawp mai ni. Vawinia hian he khawvel thila tlan tak tak te hi mifing an ni chuang hauh lo a nia. Lalpa tih tu hi mifing chu ni an ni a ni. Lehkha thiam lo pawh lo ni se, maw Lalpa tihna chuan kumkhua tan nunna a thleng avangin chu chu a ni. Vawinia hian tleirawl te, cadet kan cadet te vawinia rawn kal khawm te hi kan van nei a, maw Lalpa thu hriat tir na kan la dawng a, Pathian thu ngaihthlakna hun te kan la nei a, kawng dik min kawh hmuh turin zirtirtu te kan la nei a, maw min hruai tha turin kohhran ho te kan nei nih chu. Chuvang chuan veinie a lo kal khawm te, tin naupang zirlai mek te pawh hian engtin nge kan awm dan chu kan ven that ang? Lalpa thu kan zir te kan khawl khawm a pawimawh a ni. Kan hriat a kan vawn thin a pawimawh a ni. Maw? I nghawng atan, maw? Kan lu atan, kan thinlung ngaihtuahna atan, engkim atan kan Pathian thu kan kan dah chuan sual lakah min ven thin dawn nih chu. Chu chu ni Lalpan van kai thleng pawh kan tana min hriattir duh te, kan nun he dam chhung ni kan hman chhung hian a duh ber chu ama tana kan nun te hi a ni. Rawngbawltu ah te, puithiam ah te, maw missionary te kan chhuak ve thei lo pawh mai thei. Mahse kan awmna hmun leh kan nitin nun hmanah hian Pathian hian ama tan min duh a, min hauh a. Sual tur hian mi hian fa a nei bik a nei kher lo a ni maw? Zel tang tur te hian fa kan hring lo tur mah hian zel tang tur hian nu leh pa min hring lo a ni, zel tang bik sa tur hian. Mahse kawng dik lo kan zawh a, kawng tha lo kan zawh chuan kha nun kha kan kan thleng mai dawn. Thian sualin maw nungchang tha a ti khaw lo thin, a hruai sual thin midang a ti ni Bible chuan. Chuvang chuan kan thian kawm tur thleng pawh hian Kan in ven a pawimawh khawp mai. Tunlai thalai te pawh kan ni mai thei. Kan thian kawm tur te, kan awmna hmun tur te a dik loh chuan ka ti teh ang. Kan thian kawm tur te pawh kan thlan fuh hi a pawimawh khawp mai. Mi pakhat chuan a ti a, Ka insawn dawn pawh hian veng hi ka thlang fimkhur a ti nih chu. Veng a zir te pawh hian kan nun hi a lo lus in a lo lus lo thei khawp mai. I ti ve em han ngaihtuah ve chhin teh u. Kan awmna hmun a zir hian ka thenawm pa pastor emaw a upa a nih chuan local officer a nih chuan a inbun ami te kha chuan khami nun kha an nei a ni tih Pathian ah nun an nei a ni tih an hmu a an nun pawh hi a ziah awm e an ti a nih chu. Chutiang chuan mi chuan an awmna tur hmun te hi an thlang fimkhur thin a, an thian kawm tur te thleng pawh hian an thlang fimkhur thin a ni. Vawiin hian chutiang hunah chuan kan awm tawh a ni. Zuin mi thian ka neih chuan maw ka tan thlenna a hnai bik a nih chu zuin mi thin ka nih a ka piang thar tawh a nih pawn mahse damdawi ti thin ka lo nih pawn ka thian tum kha a dik loh chuan kha khan sual ah min hnuk hnai a a hnaih ah ka awm tlat si chuan chuvang chuan kan tleirawl te pawh hian vawiin hian in thian kawm tur te pawh school a in kal hunah te khawi hmunah pawh lo ni se nungchang tha Pathian tih mi in than loh chuan tleirawl nun duhthlan hun lai te in duhthlang mahnia duhthlanna siam hun lai te in ni a. Maw? Tin, in mahni duh thu a nun chak hun lai te pawh a ni, in ni an in ni ni mai thei ni. Maw? Mahnia ka thei ve tawk tih in tih hun lai te pawh in ni mai thei ni. Chungah chuan duhthatna dik kan kan hman loh chuan vei nei hian sual kawngah kan kan peng a, se awl a, maw kan thlarau a hruai mai dawn ni. Hrem hunah. Chuvangin vawiini he hun tha kan neih lai hian enge Lalpan min dam chhan tir, enge he Cadet hi min nih tir, maw enge he zirlai min zir tir, he khawvel hian enge min dah chhan tih a inngaihtuah a, kan zavai mai hian maw dam chhung ni chei tura Lalpa thu ang zela kan awm dan veng tha turin vawiini inkhawm te hi chati la ang u, Lalpa thu i chhiar uar ang u. Pathian thu i chhiar uar ang u. Kan kan thian kawm tur te, kan awm dan tur te pawh i thlang fimkhur ang u. Chumi ni loh chuan kan nun te tawi anga maw Pathian tan kan hman tlak lo vang. Chuvangin vawinia hian keini keini Pathian eh beltu te, Pathian a inhlattu te hi chuan thlamuanna a hrinchhuah chu Pathian Pathian thu awm chuan thlamuanna a nei thin bawk a ni. Thlamuanna. Maw hriat sen loh mihringna an neih mihring khawvelna pek thei loh thlamuanna kha a nei a ni bawk ina. Chuvang chuan vawiiniah hian he thu ngaithla a, he vawiin he ni kan hman hian kan duhthlanna hi Lalpa tan. hlan thar leh ila, Lalpan Lalpa tan i inhlan thar leh ila, Lalpan kawng min kawh hmuh te dilin chhut ila, kan kawng te chhut ngut ila, kawng dikah hruai turin Pathian Thlarau Thianghlim a ti ang u, Lalpan a thu kan sawi te a zat tan man min sawm sak rawh se. Amen. Hruaitu kutah hun i lo tan leh ang. Thuchah ropui tak a kan siu ente kan ngaithla a, Coconut te bikin kan vawng tlat dawn nia. Chu chu Balam ka lo hnaih dawn anga kan hmasak nan number 442 na ngaite u ram tin in ram tin in tin hun tinah chuan tih kha kan zavai ding in lo sang. Lalpawn tum ber min zirtir ang kan zai lo tum tawi ang. Kan Pa, Van mi, i hming zam rawh se, i ram lo thleng rawh se.